adot le hian thu le hla a rup plagiarism ki thu pui manga thu soina nei turin Dr. Ruth Leremruati Associate Professor Mizo Department Mizoram University lo so ma u he hun kai shwai tu nula ze le smart mai Mizo Department of Research Scholar ni me le kha thiam boxi nula gladisi kalome he second International Poetry Festival hun thatak min ba sai sakwe wangin organizing committee department telve thoma se mi poti te api takin kong engkima malatu te ni a lom thu ka soya he zandar kwale achan ve nuwa thu pui khal tak mai plagiarism chungchang han soya kha ke tak po hi ka mutte chhuak ti zo ka ma interesting de ulek te topic khami zang khai de te kamalama te khan a om ta jok si a so wang chan eng poni se min ro tangin thu pui ka im buat sai ang te tlai de ulek to ma se kan soi zung zung anga zanina kan thu pui hi ne china kan ngai thak tak ang khan thu le hla ruk plagiarism chungchang ani a big takin tunla ya chuan academic hemi field chuan apoimo to a research te tin research article te zan ina kan program hian atang kai dan tur engchen nge ka thiam che alawa kanin zirtir na le kan soina mun tam zo ki chu kan academic hemi university chunga te research scholar te le ka te angzinga khan ani awangin ka toite in holam dewin hanti la technical takin kakal don lem lawa so wang chuan lo pur lutuk lo ula poni se athupuya khan thule hla ti ani awangin poetry festival poni se la bi kha kan thur don lawa zan ina chuan thule hla kan ziak na kong shim shima engchen hinge him lo ruk kan lo ni engtin nge kan ruk lawang ti te kha kan sei don ani ama saberin point thuma karon thena ama saber point ma sabera chuan plagiarism kan ti ruk na kan ti thule hla ruk na kan ti hi enge ni what is plagiarism kha soilokila toite ina soi thei maya plagiarism kan ti chuan mi thule hla mai ni lo an idea an ngai to na khatia ang an kut chuak te ke mani kut chuak ang maya ke mani irom chuak ang maya ke mani na du a kan lo ti chua ve kha plagiarism man ta a kan du emo du lawe mo kan shiat mi alo pon kan lo ti theya kan intentionally or unintentionally an ti deu khera kan shiat mi alo pon kan lo copy theya kan lo ti chuak theya ke mani irom chuak ang kan lo ti chua ve ringo ta kha tu na thule la ruk na kan ti chu alo ni ta a chuan plagiarism kan ti hi latin tonga ron kalania English asap tonga lamdana chuan plagiarious santi maya chu a omzia hetan tarlan ther ka do a kidnapper ti na ni athu puiron kal da kha na ti chiang le in ta sia a mi thu le hla kan lo kidnapper mi zo tong tukin kan chiang tro kan lo kidnapper ma ni ta angin ma ni control na hnuaya ma ni du tu anga kan lo song bol ve la kha kidnapper ni na kha anita ni plagiarism kan ti chuan chu wang chuan in plagiarism ki crime atlinga thil swal yan tak hemi academic line up hi chuan in shem theina dan te oma na atanga in ban tir na te research work te po pom lo hial theina te in ti fail theina ka te sang kha oma khanga khanin academic ka chuan a percentage a pom theiza te ka te ang level sang kha oma tu na chuan kan thupuina apoi mo berni lawa wangin kan tar lang kher lawanga kha ang shedu te chuanin i chiang jok te pona sha theya chung plagiarism kan tia te chuanin chi sang oma paraphrasing plagiarism kan ti te oma chu ti line verbatim plagiarism kan ti te mosaic plagiarism te self plagiarism te accidental ti te incomplete ti te ka te ang khan chi sang oma ni chung zinga chuanin mizo te na tun tuma ka tarlan du pakhata chuan mizo te na kan man swal na sat kan social media ate bi takin Facebook te heng WhatsApp te tun la kan man na sat zinga
pakhat chu verbatim plagiarism kan ti ang chi kha aziak tu le kan rup tumwang po ni chuang lo aziak tu emo athu pui phwa tu amo tu idea nge soi chuang lo WhatsApp pa ti po kan lo copy paste ve to pa forward a cp ti po ziak chuang lo copy paste ti po ziak chuang lo wa mani hier on chuak ang mai thu thatak tak khate a kan lo the dar ve ring mot te po kha plagiarism mani ti kha kan shia ta ngai tin tu na zan ina kan hun man anga tin poi mo em chu hla thu te po ni tu la em moni kan ril ruam min khoi deu tu kha khoi am kan va post ve ring mot ta a poet tu la nge tu idea nge tu form nge kan ngai to am ni alawa khate a kan post khan i thil swal kan lo ti ni ti te po kha dan anga en chuan kha te kha omani ti te kha kan shia ta tha in ka shia chu kan tar lang ve zoka chuan a point ni na chuan engtin nge plagiarist chu kan lo ni engtin nge dan anga ru chu kan lo ni ti kha lo tar lang le ta lokila i ru khang thu le la ru tu kan lo ni thei dan ang sang kha om ta pakhat na chuanin mi thu le la kan ta anga tu na ka lo soi tu na ka soi ang ni lo deu kan ta anga kan lo chei bol ve ri ngot mo kan ming te mo kan lo da ve ri ngot ke ma ni ina i kan ir om chuak ang mai ru huang tau kan ti don nge ni ru kon fi mai ma ni ming te zia ka lo da ve ri ngot kha om thei ani tu en tin nan he mi zo tong ther lo po i tu na ya chuanin i status te po kan lo update ta tu phrase tu quotation samo i poets larte writers ziak tu ma larina alo zi ang te kha kan han status to pa mani ming te mo kan handa pe chang kha plagiarism tu na kan sei wang chunga mi ki anita ni chutia ang mani ming lo ziak ve ring ta mani ir om a konfi ta ka lo copy anga kha chi khat anita a second le apa hi na chuan mi idea le thu ziak te copy ve top mani ming po ziak chuang lo chu WhatsApp veran jina ka soya khatam em ani thu thadeu kan mo pathian thu te po ni mo sermon te tu te na mo anon da good morning na message ringot te po ni ang tu monin idea lo ne ya thadeu mai aron post kan omna grupa chung ko grupa kan post ve ringot ta ming po kan da chuang lo wa share tu tam tak khanin ma ani zia ke ma ani zia mo te po kha anti thei ani ka te ang chi a ming ziak lem lo wa lo play nge ni copy kha om ve thei le ta ani chung te po thil dik lo khatiang dana ka chuan ani vek ani ti kha shia ila chuan adot le a chuan hei hi big in academic line hemi research article kan zia te tin chanchin bua te pon yang chu heng wang lai ni mo ek chanchin bua poni se mi thu ziak kan lak chua quotations kan da lo kha achena chuan kan film khur lo wang kan ngai tha wang chul kan ti lem lo poni the tu e mo thu ziak kha cha kan ti deu kan lo kwa cha kwal khung na da lem lo quotations lo anga kan zia ve top khan kha kan ngai tha awang te kan uluk lo awangin plagiarism alone ve the pokani chuan chumi lo le a chuan thil poi tak mi na kan lo ti swal ve the giving nge ni incorrect information mo tu je emonika midang ming lo da pal kha om ve the kha ang kan ti swal po kan ti swal po ni se plagiarism wang chunga tel ti kha kan sia ta nga ya kha ang te kan team kuranga ya apik tin academic line research ti te tin articles ya tu te zir lai tam tak te page one kan assignment da te po kha ang wang ringot khan dan kan lo bo che theya dan in min shem the ani ti te kha kan sia ta chula chu te ang te chu ani a tin adot le a pakhata hiani darlan le chu mithiam tu ziak tam tak kan lakhom ta a hi bi takin mizo thu ziak ka phi chuan mi historians ten kan literature mizo department anga te po kan lo lakhom chu ta kan summarize a chu mi a chuan mani ir om chuak angin lo lang thei ta ni mi thu ziak tam tak kan la khoma kan han summarize kha paraphrasing te po te tai la kha te kan da khoma kha kan idea ni mi alo mi thu ziak kan la khoma ni awang khan khang kha anita chu chuan lan tir chu a word samo a sentence samo kan thak dang lam ringot khan plagiarism khan kan free chuang lawani tu te thu ziak ka mo ke ma nin kan lo chul ma kha te anga kan ti khan plagiarism ani thawani ti te kha kan tar lang le bokka in apathum na tu na kan thupuya a step point top bera chuan eng tin nge chung thu le la ru ni lo turin kan pumpel theyang how can we avoid more kami plagiarism kha eng tin nge chung ang tu cha film khurangai hle mai eng tin nge nyang kan ti ang ti akha point nga tla hian karon da chuak le ta ama sabera chuan mi thu kha kan copy turani ama ero chu khang kan copy te kha cite your source mo
khoyami nge ilak ti kha asor sa kha iziak turani mi thuziak lak chwa lo ringot kha thei lo ilak chwa khan khoya changa ilak chwa nge iziak kang chu mi dot le chuan second point a chuan quotations include quotations inverted commas emo ani lo pon I engtin nge azia dan form shang shanga kan nge style manager te porin ang lo theya khata khan I kan quotations sakha kan da anga yani ti te kha ani ta a chuan adot le a chuan mi thuzia ka tanga keima ni inak ngai to na kan form thia mangai ta present your own idea mi thuzia in mat ringota iziak chuak lovin tu na po poetry moi tak tak te na tak tak kan engla tu mo in chu tiang lam hoi zong lo zia nga ti ve ringot khani lovin keima ni idea kan form ka plagiarism kan avoid the dan tu chunia copy lo tur ti kha ani deu bera adot le a point pakhat chu he hi technical deu le kania plagiarism checkers a oma chunga chuan check tur ti kha ani thina mizo tonga hian he kan nei lo he kan technical hemi IT lama mi thiam te pe chuan he hi malak na tur poi mo tak mai ania zan ina hian kan omin karenga kan zinga hian mizo tonga in check na kan nei tat lawa hemi hi research konga po thil tam taka chuan I kan la fir tok theilu tuk lawa sap thuziak te chu he university a te chuan in turn it in ti te urkun ti te kan manga khate ang software atang khan a check vek theya khoi chin khange plagiar engani copy ani ru ka ni ti te khate ang chi kha in check tur ani ti te po kha kan tar langa khate ang kong howa kha keima ania kan lo in en ve the dan tu thu kan ruk lo na tur te ani a chuan heng kan thu pui sang sang atang hian American playwright pakatina quotation saron da chwa hi karulawania karon quatania within quote sa khan Wilson Miss Narana aron soi hi if you steal from one author it is plagiarism if you steal from many it's research atia chu lo ngai twa ngun ta ula mi pakhat ne na changa in thuin va copy ringot kha chuan plagiarism ania mar chu mi sang thuin la khom kha chuan in research ani tia chu chuan real takin sil sang sang interpretation om theya kha ong te kha quotation sa karon da kha athu pui bi ka nia amar chu kan try to hian khoma in tlai de to ma se thil pakhat soi du ka ne chu rem tmo no la gladys khan rem ti chuan in clip na te po ti ila hun to palo ni bok nen MTA. Okay, thank you. Abeng var thak hun. Ihun array to deulek nangin kan soyang I omin ti ve thawang kan soi chuan a chan chu ni kumtu nang huna first international poetry festival khazantin kachima chumi a ka testimony hi kum khat chung ka pai to azan ina hian soi na hun ka nei don ani zana ka soi a khami ni kum khan ka soi man lawa top zana te kan hun an non khan ka du via wa rem chang talawa I he poetry festival hian karil ruwa in thilchiat sale in pomsa poneng ma se thang thar jok te pona in ril ru chau purnan le hetiang talent nei thwa te na I kan man tang kai tan karil ruwa thil khat thian min ni kum poetry festival tang khan a om ve renga kan mizo history a kan mu chuan kan la history a chuan kan pi le puten in tuk na la anwar em a kan la kan ho sak na po ani tatam tak la cham kan nei ang khami I kan folk song a te chuan kan ho sak na in tuk na la ani a la thil ti theina ron lan na po ani a chuta chuan kan la mangin in do na te po alo chwa kani in do pha na chakle thlang a chim le mar in do na te pe chu latlar ni khat lek tak tak vut ta ya ten buan mun pa yang pum to nu mo cheng te a lamang le te lal pui thanga lema lal pui thanga lema an ti lema ti ring ta wang te khan an na ngoi in do thin rim na kha aron chwa ka la kha powerful lu to kani chu te ang chia chuan chim le mar te chak le thang te tin I kan doi thiam te po anin an be na tam takhat in tuk na la kha ani a kha te ang chi te kha kan hu a chu la thil ti theina ani rualin nikum international poetry festival ina ke ma na aron kho da chu chung kan la ve ka te chu kan la thu ngai renga te chu ami shing ngai mi zo ngai ami shing ngai a te reng khanin in pum khat nan he la thu hi kan mangta ani ti kha tu na chuan alo dang lam ta a he la kan pi le pu te na in do pha nan an lo man thina kha tu na chuan te ni thang thar jok te ti tai la chung chuan mun sang sanga tui pui ral mun sang changa chang te khachak lam u naw te khate ang zong ne in lung rual na tan te in pum khat na tan te man ruwa kan mangta a chu te ang tak chuan na thok zel se ti hi ka du a poets ro pui tak tak te thang thar le zwal jok te zan in a hun hang
le midang te po so na tharani se nangma ni awak hian he powerful lutuk man ro nei tu poet itni a khang khan kan zoram mipui zofa te hi min tidang lam thegani ti kha soive ka cha ka chu toy te in kan share ni chu kalome